nak tuk le mai he B.Ed interview personal interview ni hun tur lo ni le ta di chuanin ke ma po zo na tam tak ka donga kan classmate te an chian ten on out te katiang kha interview turin tling tam takin omami za thum chuang ta khanin kan question tamber kha chu engtin nge interview hi ka fe sang eng question nge anzo chin ti khani a khata khanin atlang puin ke ma bi ka experience tangin lo soi ta ila ke ma bi ka chuanin experience B.Ed kan ti kha tuna 6 semester kan fourth semester kan exam zo cha ta chuanin ke mani kha chuan ka experience atang khanin min zo ta teaching experience kha ke chu ka nga to 5 years tuna hianin 7 years na anita khati hun lai khan 5 years teaching experience ka nei to ta chuanin khami kan zo question min zo atang khanin kan experience milzel khanin min zo tlang puya midang kan chante kan zo kwal po khanin entirnan teaching experience 2 years ilo nei to chuanin khata tang khanin enge ni ti te chuan ke ma chuan classroom management jungchang min zo ta ka experience atang khanin engtin nge classroom in manage train class ilak lai te in no pangko mo bolte classroom ma tyang khanin tlema swal deuh khatiang boi pui ngai deuh ten lo oma ta khan engtin nge ideal thin emo future engtin nge ideal ze langti te khang khamin zota ni chuanin kan omna khwa te kan omna veng te B.Ed ka ti chan te min zot noi mai khang khani abera chuanin kan sha tur poi mo chu B.Ed kan zir du chan te le kan omna mun te khang kha chiang de win le kan subject lak te kha kan sha chiang anga for example education kha master emo bachelor core paper ka subject lak ani chuanin khami kha kan sha chiang anga khang te po kha anzot ve a chen kha da chuanin chumi ni lo chuanin experience teaching experience le nei mi alo kan ni chuanin khata khanin classroom management jungchang le khang khamin zot kher lo mai thei ama ero chu engwangin nge B.Ed zir edu na chante khatyang kha enge anzot chewin karinga chuan interview reng he chuanin kan shat tura chu skill strong omta LSRW kan ti listening reading writing speaking khami khanin ziak le char writing sa chuanin tuna written in paltlang zo chi khata an sha du ber kha chu English in thiam nge thiam lo English ziak in thiam nge thiam lo skills in nature in writing skills change chalo kha an test do ber ani in knowledge day in GK kha chu engpolo ni ta seng in an sha du ber chu writing sa chuanin in writing skills tha MT kha an sha du ber ani chuanin interview ve thungi ro chuanin in personality nang mani in skills kha nang mani in personality kha chato kemti kha speaking in speaking skills kha an sha du ber ni chuwang chuanin engpo question an lo zo chewani chuanin interview reng chuanin English nan zo don chewa chin khatte mizawa zo ze chu oma khatyang anga po khanin English thiam chu angai thawani umja chuanin English anal takin in chong thei lau te kha le in confidence level kha asang turani interview reng chuanin confident takin engpo anzo cheu chuanin fel fai takin in chang thei turani kha jong kha nak tuk le ni lai mai hi interview ni to chuwang chuanin ka video karon siam the ani in Zawhna in tling vek turin do sakna kalan chewani kalame